Certain le donila kan nui tlang le dhar donya leader KTP in tlotunin khuchen oma kan kala anveng KTP leader te ina ka thleng ve miala kan thlen zan chuan thusil tu tur ani nge a anupui chuan thilpui moti tur ani awangin an fapa apwa a ma taka chuak zuya apasal nin chuan in khom turin kanin siam mula fela kongka hi ron kalla chabi chu dormant hnuai ida donya atia ruma chuan connect tai te switch ha indar thalanga ka in le ria kongka chu kakala biak in lam ka pan ta wanga kan zaya in khom kan tan hnu chuan kan veng le twal chung in KGP report an pe a hnu chuan thusil tu tur an veng KGP leader ber a talo chu an ti ai ru hle a keipon makkati angren khoba ka chwa ma khan a chhuak ngei si ati in ke in ngai to a chuta an mi khwal ka ni ti sha in an secretary chuan pona min ko chhuaka thil omzia min zo chuan kal ma in kal ti in ka chang si ani lo mang ang to chuan phone in bia ka han tuma an phone la chu anupuin alo la keng dai bok nen anupui mang ang chu biak ina rang fashan in ron kal chuta in khom program chu an du dan ang alo siam lem turin an ti a veng chung kot thlera kan han zong tak maya anupui mang ang le thlabar chuan ami tui dang zo to lo chuta ril rubai tut ang chi emo anei ngaim ti in ka zota at teu lo mai anti boxi achi thei ang ber kan ngai to aveka kan hlau thong ani in khom po mumel theilo ani nge yang tler malama thu tlangwar thin khat po khola ya kan hunul nola thil omzia min zot tak luaya chuta ama pobia ka KTP leader pa chuan patling tak hian engthil po thleng thei ani a an ina iwa phei phut te angu ti chuan mumal deun engkim kan rel don nia atia an in lam kan pan lai chuan mi then khatin min ran zom ve zela letaka fian rial dewa in thar zet chu kan luta chuta chuan mang an hmel zet hian thu thleng se ya alo thu char ata enge thil omzia ti in an zot loya kami khwalpa khan ka in thiar chung in kongka min lo kal khum delom ati chuan min ron en vuta a then an nuya a thenin min ngei hmel em a ka in thlashung lu tuk hi om ngai na ka shelo zana po ka mu hil mang lova atu ka cho kan han ei phei chu kalim tha theilo hui ha chu chuk chu ve za thlak don le ei zet cha ram hwai dang lam chu nun fela MHEP member kan venga no thloi upade to hi aborala athi chan tak chu soi lo ila atha ome arwang la tura kan kal na ko nga te chuan athi sen lo bunwa iloma a mel tak phe chu mu tlak om meu lo an veilam le atliaka avunina khaitang ve mei me ni akong chu atliak no pa akelam le alulama chau zon pheile chuan alai taka abung mokang ti hlo thon khopani akong bora chuan then khatin an lo zon ve a pangai takin motor kong pui kan thleng thei hlo zoka chumi zan zet chu rangmen zan ma ni se ka chaw bokanyang khwang pubula kalo mu thubor bora atuk zan atang chuan tlangwal le tleirol ho chu khohar in kan riak ta alom mole zana chuan khohlen puitu te eitur paratha anon sema akang tu te khan an thiam vak lo ni mei thei a min thalo le nge a ti chuan zai khom an banga tlangwal ho chu muturin kan in siam ta sunga chan pama eng anen rezai kan in ken toma wang in asang dewin kan mu a ke korten yen chau ve kan mu a kan ti mula ti chuan engma ka she zui lo rei tak hnuwa chuan kamitla a ruang aron lang chuaya shi om ka ti in karap no kher mai zan lai dar som pahnih vel ni in ka sha chutia ka mu hil chu kasir dinglama hian midang mu ve om tladin ka sha kavadap dandana ram huai lukol em ma hi kavadap futa mai chu alai taka aphel poka men mu mal po anei lo ha po anei lawa ka te takte anei ti ero ka she thei a hnar mul alor fura ka kut kala son zuka ti chuan min ron nei twala kamita chiang deuh hian min ron ena min thok huma ka che thei ngang lo ka tha a zo vek ani ber ka zoi em a ka chaw hle chuta thei to pin au chwa ka tuma atopa chuan ka au chhuak ta light an ron ona enge ni ta ti mi ron zot bat lama ka thabar zo ka thang har zo ka ani ram huai ozong alo ni lo thian pama eng among chu ka mai zon taka alo oma kan para thamin lo ei wangin akwa apwara ka mai zon alo voi thin ti ka she thiam ta
Drop ka mai zona alo voi thin ti ka hrethiam ta azurui wangin a har lo hlo zoka a ki korte a tlo thla ti a shemia lo bok karam huai mu a chan ala danglam bera a thola ui ber bokani oi drop lu tuk ngai nam la ka vom swal mi pano pang dik tak kani ve lai khan kan veng bor no pang ho hi mi pa le me chha po kanin kom khom vek thina tlai lama hian kotla ya kan pon tawa kan infiam na sa thin khop mai ma se kan infiam na vela kan tan lot wang hian a top lama chuan kan in haule loi loi zela me cheno panglam ho kha mi palamin atong thei lama kan hne thin ngang lo awangin a topa chuan tap thomin azui ni tin mai thin mi pa zok na chu toklet ve ngam thin heklo ral khat atanga au nom na le kan huat thei bir tur zonga min chaya khan an tuan ta china kan phasi lo thin rim box si chuan a chang le lungin kan vom le ringot zela vom fu tha thei thin lo mai la vom fu to kha chu kan nei ve zeu zeu thin tlai kha chu mi cheno pangrual a matlaya ka huat zong tak maya min chei tu le ka phak si lo ho kha kan in chaka hian an loin khwal te lema a mani a min chei dan shiran chungin tu emo ber chu vel ve ngei chu ka tumta a an hmuah ka han tlan chhounga la ni chuan kaman man le don chuang lo ti shiranin uluk fashion hian an omna sir hnim bukara chuan ka ve pheita dan dana lunglian thaleng long tak ni danga ka huat thu an soi changa ka vom thin na let ma lian hi ka hum boka an ma ni tak mu thei lo ma ila an omna zon chu ka chian em awangin hnim bukar atang chuan ka vom pheita a kalung vom chuan tu emo ber a fu ti chu a thom atang chuan a hriat khop mai tu emo hnung jang re dop thom le me cheno pang trap thom chu ka hreta ngala ti fu in ti takin min hmu lo thei dan tur berin mi in hnuai lama lut thachar charin kan in po kong ka pui atanga lut lo chuan kan tukver atangin ka luta an nu te hne na po soidon se ati tu ber an shadon miau si lo le ka phubalak tumna a hlot le wang chuan nui vur vur chungin kan parda tang chuan ka han en dek deka a ma an omna hmuna po lo om to lovin an lo tlan chedar vek to ti chu ka hreta ngala ma se a hnu luka ka duat em kanau chu trap nang titi lung oi lo mel deuh hian aron ho a kanu bula chuan tu emo in avom thu te chu in hit lop hlop chung chuan aron soita a kanu thin rim lutuk chuan tu fa nge muni le hetiang in vel ringot zel mai a swal thak lutuk ti in in so ringot to mai ni an in khwal te lem na man ra po an lo tlan chha san bek sia kanau chuan ama han lak angam to si lawa an lo vom le pal tur veng chuin ka han ru khom pui ve ta ringota khati lai khan kum ko bor vel ba kan lani lawang kati ani ti kha soi chuangam chi ni to heklo ka zep ta char chara kanau po emela ya zer thlen to hnuwa kati ani ti ka sei chuak chawa ala ti taw thar zui le ngala rap thak ve a shim shimin mi lu atin vomanga a shim shimin lung lian deuh in vom hi chu chi lo lua in vom thi phei chuan in mo lu phei chu a re harania ke po mi ka vom fu to a thi re hlei thei lo ke in thiam thei lo fu lo ka phei khok zan khat chu nula rim tura ka in siam mul line karen aron thim thut maya eng dang han lak le kha boi thlak ka ti dewa khum hnoya ka phei khok da chu ka dap rok roka ka dap fu ta hlau ka bun wata ka chuak ta a ka len na tur ka thlen chuan ka thian te po an lo om thap to a kan nula rim thin hian nau tlei rol nui he zet aneya zandang ang bukin fiam thu te tho in kan nui dar dara a tho war pol tak kan le ngal chutia kan hlim viau lai chuan karen aron om thuta ka thil ti swal alangta ka phei khok bun chu veilama adum dinglama asen kalo bun chu ni in rang mang khengin ka dinglam chu thuthleng hnuaya ka thol wata tu man an mu man lo pangai ta ka fiam thu ka tho chun zum chuan ka phei khok lam ka lo ngai tha deuh ni turani kan tlei roli te chuan ka ke ko pa in anui khek ta war mai thup thei ni to heklo an muta veka a then nui zalu tuk chu thuthleng ateng an tla topa ti dang leng to lo smart su in king lo satlia po ni lo a sen le adum bun kop kha chu a hit viau lo ani e ka zak ve ngang anyang classic la ye ti lo chan lum ka tilu tuk khan ka korlum ti ka phel hial mai
ka amen talo mani to ka kaushan le khotla nga thei top chu a tran kalak chho ve lai ani a ka konfi lai tak po ani ome chuti lai chuan ka u nu pui lung kan phuna ati zo om tu pakhat ni ve nge ka du a fiam thu du tak ma ni ila hemini hian nui tam lo tur ani ti in zinga tengil ru ka siama ti chuan program tran ani ta an ko shan upa chuan khun khan ban che chot hian min kai shwaya eng emo asoi fe nu chuan ban muang tokin ilo tong trai ang u atita a ke chuan zawai tong trai tur anga kalonga ya upa in olal pa ati rual deuh tho chuan kalo zom ve nga la kabul thu kan hlim sang nu piza thangi chuan min lo zom ve boka ma se oi midang zong chan ngoi te thuap mai ka ngai thelo chuan midang kan ngai changa ma se kan pathum chuan kan tong trai ho ta ni chu tong trai chhun zom zel kha ti chi ani to si lo han top ngal dei la chu ti chi to bok si lo ka ti zoi tial tiala a to pa ka ngoi thei ta sha ma ka thawai mai ma se mi puan ron men hun chu ka hu phur em a tong trai ni len thu a om si lo ka bula hlim sang nu po chu ka top nu luk chuan a top ve le ta a top awan hnai tu em chwa mai ka du a tong trai la ya chwa chu ka she bok si ba ka mi pui tam tak zinga mi pathum tong trai rwal zinga tel phak midang amen ma alo chwa chu ti chi a ka ngai si lo ti chuan upa chu a amen ta ka tha mu pa ka thlan chuan min bual nal zuap to a hu phur tak chunga kan hoi chuak chu ka hlau ang nge chang ka tong trai ve ni ti she pho chuan min nui tet te ta khuk chem chema khuk ral dei ka ban chak tak em a engama kha ka amen talo nia ka ngai to hian tun thling hian kala zak chu le silo van silo Polly ka kallai hian kan huana kol thei kung ni om be thina a ra hun lai hi chuan school ban be le form po thlak lo hian kalon kai ngal thina ka du to ka e hnuwa ina kaluta kin thlak chau thin lai khat chu ka ti dan pa nga in school ban be le ipte ka da sok soka kalon kai le a ka du to ka e hnu chuan ni danga ka ti thin ang bukin azar hnuai ber ka wai thlak na thin ka thleng thla chu ka rapel ta a ma se ka tlang tamia lo akol thei tang ama a keima ti tla mor zum chuan ka form tlanga alo ba chu ni in ka in khai ta reng maya kanu ka ko chuan min hawang ti khlau si ka form ber chu ka ngai to a ngoi ring chuan ka in khai ta a ka tal deuh chuan ka form kong thina chu a rile tiar thina a tet chevi kang ti khlau si chilo chuan ka in khai ta ringa ma se ka in khai reng khan zia nei donin ka hretalawa ka form kong thina chu tet vek ma se a thrile thei tho ka ti a ka tlak na tur ka ngai to le a ka tak sa khoi mulai chu ka so don nge ya anat dan tur lam chu ka swang to athiam che lo du than tur dang ka nei si lo ka tala ka korkong a tet thui zela a to pa chuan ka korkong chu a tet zo ta nyang man mo to kin le chu ka thleng thata a ka tlak nu chuan ka ban te ka ke te khoi mulai lai chu ana a ka lu te po hai khop mai ma se ka thilo kalu hai le ka taksana are de hnu chuan ka thawa in lam ka pana kanu hne ka soita a kanu chuan enga tinge min au mai lo alu tuk mai min au la chu engma na nei loin ka hlang thamai don chelom min tia har satna te mang anate kan to hian enga tinge kan har satna le mang anata min chan chuak thei tu van pathian kan neya kau na chang kan shat lo thin ani chuan kan nat na laka ta po min chan chuak thei si a ti hi ngai to chuak ti chuan thil dang min ngai to tir le chu he hring nun kan zo me ka hian kan chunga eng po lo thlengin du thlan tur dang kan nei lo ni poin wai sen takin ma chanila kan chunga thina e min thla azar lo ni chuan kan tuaranga eng tika emo chuan kan tuar chhuak ang ti hi man tha em ve chale me dam lai thla kapi hian dam lai thla anei thina mun khata hian han muila reilo te a mun danga kan mu chun zom zat thina leirol at lai ani bok nen adam lo lain tum khat chu sawa ka velom zinga ka chhuaka chuti lai chuan kapi chu khuma alamurenga kapa in ipi tha in mu le chuan in haudon nia min ti thin chu hrireng chungin ka chhuak ta a rei fe mai
sawa ka ve hnu chuan chaweh hun dawn tawh a in lam panin ka hawng ta lawm ka pi thla lungdawh bula kawng sira lo zuang chu ka hmu a lau tak chungin a mawng vai set tawh chu ka sei ro kherin ka theih tawp ana in ka perh pawp a a let tawp mai a au deuh tawk tawk bawk a chefu in ti fashion in ka tlan hawng thluai a ka pa in bual zo kekawr te ha tur hnenah chuan pa ka pi thla ka hmu a lungdawh bulah kawng sirah a lo zunga a mawngah ka perh a a let tawp mai tiin ka hrilh a chu vele ka pa chu a kekawr te pawh ha te lo chuan a towel ven lai nen a tlan chhuak vut a a thla ani lo a ti ka pi mut pindan ka va en leh phut a ka pi a lo awm ta reng reng lo ka pa chu ka um zia kawng lakah ka pa towel ven ka chhar a ka han hawi pheinak lai chuan ka pa in saruak kungah rawn pawm phei nawlh nawlh chu ka hmu a then awm nu leh pa ho in mi rawn zui dul dul bawk a ani a thla aw zawng a lo ni lo a lo dam deuh a thing phur turin lo chhuak chu a lo nia sawi tur awang ngang mai in ka thlenga ka pa in thla an zung ngai reng reng ami i mawl lutuk min han ti zek mai a ka pi chu ka perh hlum lo chawa thlathum el olh chu min be duh lo ka pi chu ka perh hlum lo chawa thlathum el olh chu min be duh lo thla an thla pawh ni se perh em em chu chi dawn mani le tikhaw ngai thlak lo tuk tran reng reng su chhungkua ni chuan in ho ve bap bap chang chu awm ve lawm tum khat chu ka pa nen hian fa enkawl thiam leh thiam lo inkarah kan in hau a ka pa chuan hetiang ringaw dei awm chuan fa pawh nei ma la i enkawl thiam lowang nei lo law law mai rawh a ti buan buan a ka ning lutuk chuan nin awm ka ning lutuk ka ti a ka tlan chhuak ka pa pawh bedroom ah lut ve ngal bathroom ah ka lut a bathroom kawngkhar chu ka khar ri bur a ka zun pah chuan ka han thaw deuh pap pap a chutah ka zu bih zuai a ka thil hum chu a bul vel chu tan meh fai a lo ngai deuh tawh a inchhungah ka zu lut leh a sakawr bakcheh hi ka pa te khum bul dawhkanah kan dah thin a ka pa bedroom ah awm tih ka hre chhuak thinrim lak lawh nen a hmel ka hmu paih thlawt lo a chauka ah ka phei ta zawk a kanu chuan eirong a lo bawl a alu a lo chan mek a a chem te hman lai chu engkawsoi set set loin khawmaw ka tia ka lak sak sawk a bathroom ah chuan chem te meh fai tum chuan ka luh pui a chutah kanu chu a rang thei ang berin bedroom ah a tlan lut han meh fai ka tum lai takin bathroom kawngkhar a rawn in hawng thuai ka lo kal thei nghelh chu niin kanu leh ka pa hlau thawng hmel em em in an rawn lut mak ti em em in ka lo en ho ringawt dah lut hman tawh hek lo ka pa chuan a rawn man chat tan reng reng su a rawn ti mai chu phir ti a bo dei chak awm ber ka englo zawk chu tan ka tum emaw ti niang ka englo zawk chu tan ka tum emaw a ti niang heti lai hi like ah hianin ka thian nu rati min boral san ta in a like na pawh lo awm ani hi ngaih awm hle mai he group chu a lo hlut ve hle nih dawn hi ka thian nu hian duh tawk rih phutila tun tum atan chuan in lo hlimpui ve ngei ka be sei zawai in mut tui mang thla u